nula pakhat beki chu elevator a hian arun langa akuta chuan phone kengin athil ti mek chu live chuan alo record ta game hlom tak mai ni an soi elevator game chu khela lo tum ve me kani an soi dan chuan elevator a number chi rang te chu I me kuala I chuang kual zela ni chuan thil hlom tak mai arun thleng thei ni in an soya chonga na hian ramhuai mi charap tak mai chu arun in lar thi ni in an soi bokani he elevator game dan hi hote mani se zom thatero atul hle thungani elevator kongkhar in hunlai hian I tongin imitiming mi turani lova ilomeng palani chuan ramhuai mi charap zet mai chu I marun in larin chu thil chuan ati hlum don che ni he elevator game a number pakhat na imitani chuan noi lama chuk lovin floor number 10 lama chuan a ruai chawang chenga chuta chuan room sen vek khovel dang dai ang hi I han mudon ani beki chuan elevator baton pakhat chu han metin chonga na chuan a ruai chawa chuta chuan amit chu ameng mi turani lova chu game dan angai chuan beki po chuan amit chu aching ve ngei maya ma se kongkhar ainkhar ma deuh hret chuan amit chu aming man tatlat mai chuta elevator ground floor baton chu han metin noilama chuk talo chuan chunglam pangjong chuan a chho tatlat maya elevator la chu alanging dur zui light te chu ron phe deuh zuk zukin chutianga engmo chena nu chuan chhong somna chuan elevator chu ading ta chat mai elevator kongkhar chu ron in hongin room chung bo ruak pa ngai ang chu ani ta hau lo mai chuta beki hnung lampanga chuan eng thilemuni hi a omani ti hriat tak hian a phone camera tang chuan alo lang theya chuta mihring oni lo ti hriat tak hian khoya ngei kaldona ti hian arun zota chu tharau sual chuan bekinun na chu ala zui ta ni elevator kongkhar chu ron in hong lei in beki reng chu mu tur alo to lovani asin churon in thlakin beki bawatanga thlakhat liam hnuwa hian thian panga high school graduate lim Meti Chris Easy Chloe Kevin ate chu anron langa ani panga hian horror YouTube channel pakhatan siama atir chuan inti hlimna le nin hlei thil ti satli mayania masen reido tak nuwa chuan an sumlak lu na nar ber pakhat chu alo ni ve ta ni kule sangkal le zel na tura po he thil hian nasatakin apui thei pha donani Kevin a hi an director le an manager ani ngala ani hian an thil ti turte chu lo duang felin sponsorship thleng chuan alo boi pui thina ni an so nun hung bera chuan an sponsorship nei tu te chu an lung oi chi lova an mani sponsor tu thil product te chu an lo ti lan chian lo wang alo ni Kevin a chuan ale peka chuan sponsor tu te thil chu na chu chiang taka an ti lan to tur thu chu alo in tiam ve boka he thil hian so dang chu an nei le watangai don ti chu ati chianga an mani pui turin Kevin a chuan an so lo ngai sang em tu zingami raina chu aron som tel ve boka raina hian lo nei lovina pui don ani Kevin an raina aron som lu wang chuan a thian then khat te chu an lom chi lova Chloe ang group zinga an researcher ve thung chuan an so nei le tur chu an man mo vut angai lo ni chuan a hreve thunga content thatok takso turan nei ni lo chuan an channel hlut na chu atla hniam zelang ti chu a hlau thong ani masela an team director ber Kevin a chuan arang lama so tur an mamo thu chu soin sumsen tam ngai lo thil le idea tha ngai tu chuak tur chuan a thian te chu alo ngen ve a chuta raina chuan angai dan churun sei ve in elevator game chu ti chi takani rin thu chu arun suya aflima ulsamin sumsen angai tamlo tur thu chu arun soitel boka an omna khopuya ngai chuan elevator game khela botan thu te chu raina chuan a thian thar te chu an hrila Chris a chuan raina ngai dan chu apom pui lovin thil ho mai ani thu chu alo soi ve thunga minute somni chungvel elevatora thlawalak pol ringot mai chu ho hi ati khopa masela video siam tur dang thiltra an riat chuan lo wang chuan an director Kevin a chuan elevator game Khelh mai chu tha in a ria a Chloe chuan raina chu ti tlang nel nan an omna vel chu fan kol puin in chungvel te chu a en kol puya puina amamo huna abiak na tur a number chu raina chu petel boka an camera tele an man ro chi rang te chu an beka chun da in building lian zet mai beki bona mun lampang chu an zawai mai chuan an pan tlang ta ni Kevin a chuan an sponsorship te ti lom nan an kor chu hak vek chuan rota masila midang te chuan tul kher chuan an lo hrelawa
easy chi chuan a hadon ani an shooting nei tur ni chu inrin ni alo ni bok nen office building chu alo re rui maya chu aya du tu sam tur chu an tan chuan a om thei to chu bik lovani raina chuan easy chu elevator a hian camera chu a fit kwal puya chutian fit zo nu chuan easy chuan a tablet le chung camera te chu a thlun zoma a tablet atang chuan elevator a thil thleng mek live feed chu real time chuan an lo en thei do na ni kloi chuan raina bula chuan history subject a tui takani thu le chumi wang chuan research an nei vel po chu nuama ti thin thu chu raina chu hrila atopa chuan an man ruwa te po chu anin pe fel thok hat towa Chris Meti le Chloe te chu elevator a omin easy Kevin le Ryan te chuan tablet atang chuan an chetlalai vel chu an lo thi thlai thung do na ni Chris a chu phurin a chang tu pa ber ang mai chuan a le towa Meti chuan an game khel tur dan chi hrang te chu chiang tak chuan arun soi langa elevator baton chi hrang te chu hetiang hian ain dotin me turania pali pahni paruk pahni som pangale atom bera pakhat chonga nan omla hian elevator kong khar ama ain khar ma lo chuan tu main an mitan meng thiang lova ilo meng pal lawani chuan tharau sual chuan ati hlum don che ni easy chu an live stream lai chuan ron jong lutin akor hak lai chu aron phau langa Krisala chuan sponsor tech line chu ron kokin wang thuang tak hian fiam thu chu aron tho pa a an so po chu kal chho pui zelin elevator a chuang mi pathum te po chuan an thil ti mek chu thu tak lo zet chuan an kal puya number pali na chu metin chuta number pani na chu an met leya hetian omlai hian kloi chuan beki thil ton chungchang vel kha mi hriat thei tur chuan alo sei ve mek boka easy Kevin le Ryan te po chuan tablet atang chuan an thian te chu uluk tak chuan an lo en ve mek boka chuta camera fit then khata chuan camera glitch hi aron om tatlat maya chong rukna an han thlen chho chuan light chu aron phe zuk maya hetia light aron phe zuk ta ka chuan meti chu hlawna chu ron manin an thil ti lai mek chu du tok mai chu atuma ma se thian te pani Chris le Chloe te chuan lorem ti lovin an chun zom zela chong somna chuan thleng chawin elevator kong khar chu aron in honga ma sen sui ang khan churu ma chuan danglamna a tlat lo chonga na lama chuan chuk thlalein helai tak hi a hlom lai ber tura an soi po chu ni metia chu launa chuan ron man thar lein a thian pa Chrisabula chuan mingmi lo tur chuan an hril non ve leya mi thethil soi thin chu thon thu mai ni lovin atak takani chu aring het burto maya Krisala chuan a thian pa chu deu so tak hian lo nui deuh sukin ole ati ve mai boka security officer pakhat chuan building chung chu aron round kuala alo mu thelo na tur chuan Kevin ate thian pathum chuan biruwa heti la hian elevator lama thil thleng chu an hre thei bik lovani hetia chonga na elevator an omla hian an pathum chuan an mit chuan ching thap maya masela Chris chu elevator kong khar in khar ma chuan ameng chak tatlat maya a thian te hriat lo lai chuan an meng ru re a eng thil ma chu thleng lo thlarang ron lang lova an mani ti hlum tum eng thil ma chu a chuang lo anui te lam chu aza jok to hle maya Chloe le Meti te po chu elevator kong khar aron in khar ta ka chuan an mit chuan ron menga eng thil ma a thlen tak lova chuan an thodun huai maya Krisala chuan an thil ti mek chu angai ho na sa to maya ground floor button chu han met le in noi lama chuk ta lo chuan chunglam panga chuan a chho ta tlat mai chunglama chuan chho zelin thil dik lo eng thilemani tak chu a thlek me kani hetia chunglam a pan tak zela chuan metia chu lo na chuan ron man le in a hlau to tak zetani ti top le mai te chu an tuma ma sela thian te pani chuan an lo dang dun le a van nei thlak takin chhongkuana chuan a top ta hlau mai elevator a chuan mi pakhat hi ron lutin zirlai no pang pathum ngot mai lo mel taka an lo om chu muin mak chu ti zok hle maya an nu rei vak lawa chuan Chrisate pathum po chuan an thian te omna chu an zuk thleng thlave le towa thil engma chu a thleng don lo ni chuna langani ma se heti lai hian elevator kong khar in khar ma hret chuan tloi chuan zoi si ma se chiang em si hian nursery rhyme in play ri hi a hret tatlat maya van dui thlak deuh main an video footage an han en let chu atam jok chu alo chedeuh vek mai hi alo nia easy chuan ti that le mai chuan rota ma se Chris chuan rang takin easy rut na chu alo hnial nga la in ti derna thil ho mai me ni ti chuan easy chu alo chang thunga raina churon enroll vele in beki bota kha anawani thu chu aron soi chuaka
raina chuan soi chun zom zelin anaw beki chu Chrisanen anin hmel hriat thu le Chrisa chuan video danglam tak mai anei thei chuan an channel lama a chua sak thei tur thu chu alo hrila chumi tan chuan elevator game chu lo khelin van doina a to tak dan te chu chiang tak chuan a thian te chu hrila chung thu an han hria chu makanti in poi chuan lo ti hle meya kloi le easy te phei chuan Chrisa chu an lo dem hle meya Chrisa la chu lo duai du bik lovin beki chu boni lovin atlan bowaniang alo ti ve thunga raina le Chrisa in kara chuan in mu thiam lo na lian tak me churun omin anin sual do titi tamaya an thian te chuan lo threlin thil poi zok atlen ma in building security officer pa churun lutin chung zirlai no pangte chu building atang chuan au chuaka tloi chuan raina chu han hnema tum viawa chuti rualin an mani zok chu raina thanga chuan an okani ti hriat awang chuan a thin rim hle boka easy le Kevin ate chu an office lama chuan an let tuna an thei ang chuan an video footage te chu siam that chuan tuma heti lai hian easy chuan camera pakhat chu elevator a khan a thei ngil de ani ti chu a hre chuaka du thlan tur dang om chung hek lo le Kevin ale easy te chu building lama pok chuan an let dun le a hemizat hian Chrisa chuan tloi chu biak po tumin alo phone thina ma se tloi chu alo lung oi chi lo ni turani Chrisa phone chu ala du lova tloi chuan an chen na building lama hian elevator a nursery rhyme a hriat ang chi kha a hrele tatlat maya Chrisa po chuan an chen nei lampang chu pana anin chung alu do chi tia hian elevator a beki that tu ramhoi ngai me kha ron in larin chu thilan muzet chu Chrisa chu hlopna chuan ron manin che theilo chuan a zui nga la a hnu rei lawa chuan chu ramhoi hlom zet mai chuan Chrisa chu ati hlum zui ta ni heti lai hian metia chu kho chung lama hian a hona tur motor ngakin bus station a hian alo la ve mek thunga heti lai tho hian raina po chu an in lampang lapan tabik mai lo chuan building a bok khan alo valet ve le a elevator game chu ama ngei chuan Khelh chu lo tum ve me kani number medan tur in don dan chuan met chho zelin number panga a me nu chuan noilama chuk ta lo chuan chung lampanga chuan chawin chhong somna chuan ading ta chat maya elevator kong khar churun in hongin room sen do rui mai room danglam taka hian a chuang chuaka atira chuan tuma an omlo ni chuna hri a mase an hoi zau do ta ka chuan a farnu thattu ramhoi mel chezet mai le rap omzet mai chu awa mutani chu thil rap omzet mai chuan tha tum chuan raina churun pana raina po chu manmo tak chuan in chung lama chuan tlan lut ngalin kong khar chu a khar ngala tlema aron man lo chawani Kevin ate pani po chuan an camera thei ngil chu an vala le towa hole ngal bik tamai lo chuan an mani ngei chuan elevator game chu ti chin ve chu an tum le ta ni chhonga na an thlen chuan chin po chu an chiang du lova easy la chuan thon thu mai ani ti chuan an dui vela ma se an hung lampangan hoi chu anui lai chu a top chiang kher mai ramhoi me cherap omzet mai chu Kevin an hung lampanga chuan alo reng to hi alo niya chu thil rap omzet mai chuan Kevin a chu ti hlum masa in easy po chu ati hlum vele boka thil thleng engkim mai kha an video camera chuan lo in recordin elevator chu chhong som na lama chuan a chho le a raina chu elevator a chuan manmo tak chun tlan lutin chu video camera a thil lo in record chuan play chu a thil mu chuan a multi te chu ati ding sung thei hialani beki bo ang tho khan Kevin ate taksa po chu mu tur a chuang lovani in lama chuan tloi hian research su lo nei le in beki chau chu elevator ke ma nun na chan chun alo ni hau lo maya mitam takin nun nan lo chan ve to ni ti chu research nei na tang chuan a mu chuaka heti lai hian phone call hi rung kalin raina hi alo ni ya kloi chuan raina chu be in raina chuan athil hriat zong chu kloi chu hrila wellness center lama in mu tun chuan tuma metia po chu ama chuan alo boi ve hle meya thla khan lo ti boin Hlauhawm tak chuan alo tlan chi a tlan che chung chuan kloi chu lo be in kloi chuan an office lama local ve tur chuan atia metia chu restaurant a chuan peng lokin chi te light te le an mamo tur thil ang te chu ala khoma manmo tak chuan an office lama chuan akal ve le ngala horror movie vela alo mu to angin chi mang chuan protective circle chu siama tumani manmo tak chuan metia po chu rongkal ve zelin chu thlaswal po chuan aron zui zela tloi le raina te po chu in mudun to in athin mu le hriat zong te chu tloi chu hrilin easy camera po chu an entira
kloi chuan thil thleng rap omzet mai an hmu chuan arang taka police riat tir chu adua in chung lama an lu thlak le hnu chuan metia chuan chi hian rin bial lian pui mai hi alo siam rui maya metia po chuan a thil hmu le a thil ton te chu a thian te chu alo hril ngal bor bor maya kloi la chuan metia thil rin bial chu pui thuna a thlak takani ti chuan alo soi ve thunga sual lakatanga a ven him thei tak tak chu a ring lovani he elevator game ron chuana hi hetiang do hian an soya me chathian za ho zorui hian an thian nu pakhat ali si chu elevator saf elevator in nga na hmuna chuan anda a atir chuan impreng na satlia mai mai ania ma se thil chu kal sualin an thian nu ali si chu elevator chuan a chil hlum ta ni an mani pui thei tu tur police ni si lo chu tunge niang ti chuan an soi chung to maya kloi chuan ama a thom ri hret thin chu a hrele tatlat mai churai ma chuan message poimo tak mai mitena an lo la hriat ve ho lo thil chu alo in zep reng mai hi alo ni ya churai ma message poimo tak mai chu kongkhar chu a in hong ani chuan I khar le turani ti hi alo ni ya chuti chuan an mani ti poi tu tharau sual chu akal kiang thei don ani an mani run pel mek tu tharau sual chu an omna hmuna chuan arun in lara Hlauhawm tak chuan rin bial chunga chuan an pathum chuan an ding thap maya metia chuan chia rin biala siam chu tharau sual chuan arun kan thei chu aring hau lova ma se aring sual chiang khop mai chu tharau sual chu ron lutin metia chu arun ti hluma raina chuan kloi bana chung kai lokin office lama chuan manmo tak chuan an tlan duna security officer pa chuan lodan chu tuma ma se kloi chuan amita chuan paper spray chuan lo phu sakin manmo tak chuan elevatora chuan an tlan lut dun nga la raina le kloi te chuan ti dan tur dik tak chuan elevator game chu an han tran chho leya chong somna chuan elevator chu ding le in chuta zet chuan kloi po chuan thil dan chu thil le mai mai ni lovin atak takani ti chu a mu chiang ve ta khop mai raina chu elevator atang chuan chuakin anau chu zona tuma ma se kloi chuan lo let le ngal tur chuan atia elevator kong khar chu kharin noilam pangpan chuan an chuk thladun le ta ni ma se thil chu alakal tlung tlat lo chonga na chuan elevator chu ating le tatlat maya Hlauhawm tak chung chuan an mit chu an ching du na ma se la elevator kong khar in khar ma chuan kloi chuan amit chu ameng le tatlat mai chu vele tharau sual chuan kloi chu ati hlum le nga la chu tiang kara chuan raina po chuan amit chu chingreng thei to bi khek lo le amitan meng chi chu asira chuan ramhoi me cherap omzet mai chu run langin raina po chu ati hlum zui vele ta ni he thil thlena tanga thlate an lim le meu chuan nula pakhat hi he elevator a hian ron chuangin Instagram reel tur chu siamin kloi le thiante elevator game an khela wanga an bo thu ta chu aron soi langa heta hian a thon tu chu topin he elevator game hian mitam tak nun na chu alala don chau ni in alangani